ole chiat ni that ni video tlom takin ka siam theita amamo tu te tan dor thein kanom don ani tichuan chu abo thlang mai lo na na YouTube channel a kalo thu ruk sak don che a I phone po chia sela nakin nuwa po I du hun me chu a thei turin tring mun tlang YouTube channel a kalo da sak don che ani Dai ni lên cô a thim zua lo na ram na gian khó thim ô to mai lo na mun wa lung mai chum pui jin to lo na khó pui wa ô chu nghe chu katan van alone eng ang tak ni ang mo kan then ve hun chwa lui pui kam moi ta ka lung du tene kan in to gang chan dam tu choi moi tu chu nghe chu katan van ni chia thiam lo na ôm to lo na hun wa lung ro lo na ta za lên na hun thiên lai ma kan in liao to lo na o chu nghe chu katan van ni eng ang tak ni ang mo kan then ve hun chwa lui pui